in zavain chi bai ka bu ka cheu tun tung kan video a chuan Adhaar Card le bank account in link lo check dan Mahni a mobile phone atanga Awlsam taka check dan tutorial video karon siam dona kan video siam te then khatin kan chhortang kai ni kan ria comment lama te po kan chhortang kai thu te comment share tur anom te hi kan lom thei khop maya he video po hi tha iti ni chuan atam thei ang ber min lo share saka channel min lo subscribe sak turin ka ngen chewani ti chuan Adhaar Card le kan bank account in link lo kan check don chuan ama sabera chuan kan mobile phone na Google Chrome kan honganga Google kan lu chia khan adhaar.udai.gov.in ti kan taipanga chu kan search donani adhaar.udai.gov.in ti chuan adhaar.udai.gov.in ti kan lu nuwa chuan welcome to my Adhaar ti dashboard aron lang ta welcome to my Adhaar ti hian in login na tur om ta ni login ti hian kan click le anga ti chuan Adhaar number chut lu na tur lo om ta Adhaar number digit som pani kan Adhaar number chu kan chulu tanga annoya hian captcha ti chut lu tur lo om le ta captcha hi aron inziak sa ang hi chut lu turani avangin uluk dewa enangaya captcha kha chhiar har do te lo ni chuan apia a refresh na oma a refresh na kan han click chia khan captcha kha adanga ron lang don ta ni chu wangin captcha hi uluk takin kan enanga ani na angin horop pui ani chuan horop puin kan chulu tanga horop te ang ti chu horop te in chuti kan chulu to nuwa chuan login with OTP ti kha kan click don ta ani login with OTP ti kan click nuwa chuan Adhaar Card kan siam laya kan mobile number khan OTP alo thleng anga chu OTP chu kan type anga login ti hian kan click le ang chuin huwa chuan my Adhaar dashboard kan lut ta heta hian kan Adhaar Card kha aron lang don ta ni asir kila hianin Adhaar Card kan thalak kha ron lang anga hi kan click chuan Adhaar Card kha aron lang don ta ni a front page ka chuan engemo avangin personal thil te ni avangin kan han ti blur anga ti chuan anoya hian flip Adhaar Card ti oma hi kan click le chuan kan Adhaar nung lampanga om dan dik tak kha aron lang le don ta ni hi shed ve mai maya tin karon da ta ni ti chuan anoya hian service ti sang ti thei kha om ta Adhaar download ti te document update ti te lo om ta hi tuna kan ti tumber chu ni lawa bank le Adhaar Card in link lo ani avangin kan scroll thla zelanga bank seeding status ti kan huanga bank seeding status ti chu kan click anga kan bank account le Adhaar Card in link lo tin eng bank ber in nge kan Adhaar Card ka lo linga eng khoi beng nge kan account ne na kan Adhaar Card in link ti kha ashe the don ta ni ti chuan congratulations your Adhaar bank mapping has been done ti ron lang ta anoya hian Adhaar number malampang digit kha anon x anga atop last 4 digit chiron lang anga ti chuan a bank ming ne na ron lang anga status ka active ti kha ron lang don ta ni tuna kan muwa hi chuan Mizoram Cooperative Apex Bank bank account nen khan he Adhaar Card holder Adhaar number hi in link ani ti khan kan thathiam mai ome kha Adhaar Card le kan bank account in link lo check dan ani tin eng bank ber kan bank account khan nge Adhaar Card ka lo in link ti lai kha hei hi Mahni check dan ani clear tu tan in log pui nge kan be sei channel min lo subscribe saka video min lo share sak zel turin le comment min lo pek sak turin kan ngen chewa he alu na hi a link hi video description a hian karon da bokani an lo me